Tawnhriat lor khom collected by Thriat puya pachuau. Shami lai chu awanga buaina ziak tu Kennedy tluanga mar. He thilthleng na hi rei to khopa keini ang tan phei chuan Thriat phak ngai na to lova kan venga patar ve to tak mai zara ka hre thei hlau mai thiam lo tak chung le a soi ngai no mang huin karan soi thiam don ho lo tin hre mai la Shami po hrengai lo le mungai lo in tam ve ka ringa ke phei chuan a ming hi ka chin chia thei lok lo le ta nga la ka zot non chen mai ni chu tiang taka thil mak le ngai nom mani awang chuan Tawnhriat huanga dalu lo chin in ka hrelowa he tiang hian karon ser ve don chawani mizo te hi ram hoi chi sang sang nga ve tak nam kan in ka hria lasi te chaw mai cher chi te ro te ram huai palian le ram mi te ram huai lo wa chi le si huai te phung le kham huai te pu huai te chenin kan nei ya heng te hi an vai soi nan le a khai khom nan ram huai tin kan soi mai thina ma se ani nang lo ve hle ni in a mu to le hre to tu te chuan an soi mau maya mishinga po sap te vai te korean te nekro kan ti mai te le nam rang rang kan soi seng om lo ve chu tiang chu kan noma ram huai kan tia po hian nam rang rang kal phung le ni phung te an pian zia te chena inang lo hi anom ve vek ni na langani tuna kan soi tur tak hi ke chuan kala hrengai hau lowa Shami ti hi he kan khopa min hril hma zong kha chuan a ve ngai ni ti hi ka hrelo hrim hrima mak ti takin hriat ve turin karan chhop chuak ve don ani e he thomin hril tu ngei po hian ala mu pi khau lowa apa ama pu soi a hriat ve thawania thuziak hi ka thiam vak lowa min hril tuin a soi danang hian karon da top mai dona keima tonan ni lo ti chu ka soi chian to khi kum sang kha zakwa somli panga bor vel khan in ka hria kan khwa chuan kumma salama kan ram bo that lo wangin kham khop kan thar hlom me ulowa kum tira tangin aram basha kan laya a thenin pang bal le bapui te chu an linghal char renga chu tianga kanin bua sai chung po chuan kumlai hola lo ni me chuan kanlal bo zem chu kan zem pui ta hial thawani kanlal chuan kan kho thenoma bo phorin kan kho thlangwal ho chumin tir liam ta veka ma se kan van doi chu alakal tluang ta zela hemi kuma po hian kan bole balte chu zuwa chuan minla e kol sak cheu mai le athar nem pol point an thathum tla bak an seng me ulowa khoshana bo phur le tur point kan nei thil hlu chitin chu kan mangna sain kan khoran hnem to sia mang chu ang du khop mai chumi ni wang chuan akum ma sa ai main basha lain kan chuak na sa mei chia le mi pa tu po mai chu kan chuak sup supani ber maya hetiang ani ta ka wang hian kan khotlak lama me thai nu fa afapa miang zan lo te po an chuak ve ta fowa kan kho mei thai hi pidari kan ti mai thina afapa hi Lianthanga ni in apum ruwa lian thaviau na in aril ru hian rual pol zan lo ba ka a hri hi thaloem ema kumdang ang te chu ni se kan bu tharangang te po khomi puiten kan thar tem le lai turania ma se kumni zet mai kham khop thar lova kanom ta ka wangin hanin khongai tur chuang chu kanom tatlat lova Thangriat te nufa po basha lain an chuak ni tin tamai chuwa chapa Thangriat chuan khoi hlipuya la ve zuya nisai na emzong te chuan atui pur zel mai sia na tin tlangwal pui mai chu arum le hlut thina ma se tholo chuan an nei don si lo ti chu a hre thiam ve niang chu anu nen chuan an chuak ol lowani thathum lai mai basha lai kan chuata hnuwa chuan laina tur po chu wang ta viau maya muntin mai chu basha khur hian a khatani ber to mai Lianthanga la chu adam luk theilowa a khoi hlipui nei chu voi tam sor chuak ma se atak sadanga let chu aron chuale ta zel maya thathum nu vela phe chuan atak sa chu achak lo chhowin
alu hai chu pona po achuak pe ta de lova khum betin a om tareng mai ni chutiang ani le tak zela wang chuan pidari chuan amain an nufa ei tur chu a thongai ta thenam khoweng te point an basha lai then khat te peve bok ma se an tlarei don lo ti in hriain a chuak ni tina pathen khaten khongain an kalna ten hruai ve thina ma se in hruai se ni ta hek lo le ama chawina chhuah chang po tama ni khat chu pidari chuan lo ho tikreng chu nei ta ulo maya thanglen amang ang chu an thinom tein lama atlanta anu chu zanria bar hun thleng po alo la ho tak lowa chuan meichhia le ngal chuan to sual chu atok nge ni ringin khotlang mi pui hriat turin tlangau chu ron awa basha lai reng reng ani tin chuak pho kania wangin kan chau tlang hlea ma se mizo tlangwal rual kania wang chuan akalna ni oman soilam pan chuan a zana zanin kan chuak ta diak hlom belwe hlaumual kan ti thina chuan pidari chu basha khur amana lai ni venge tur bula alo le dreng chu kan va hmuwa he mun hi kan khoram serniin helama kher kher hi chuan tuma kan lakal ngai lowa alo hot vek to nain amar hi la phu ve deta zoite te na la thoti kan hriat chuan thingfom khomin meite kan chema puan kan kenang ang chu sin tirin kan tilum ta ni reilo te a pidari po chu ron harve na khur bau bau renga minen kwal ruaya engemaw tak hlawa nei ni ti chu mimol takta no chuan hairul ani lova valu pa ten an hnem lai laya akhur laya la chuan thisen ni om tak hiatling pam mai ama la chuan pem chu nei der box si lo zo chiana hun ni hek lo le a zon na tur te siamin a har tak nuwa chuan kan zon ho ta ni khowar ara khwan rual chon kho chung kan lu ta tlangwal ho chumu turin kan ho sap sapa pa howin anron men pui ve thung ma se chhun pachan lai vel takin pidari chuan pial ral min kai san ta ni chutiang ani le ta ka wang chuan tlai lama thlan lain tlangwal ho chu kan phe boi le hle maya pidari kan zal nuwa chona phapa chu kan len puya a hoi kwal shruk maya anu chu azong ni miang kati maya khongai thlang du takani mei chen khat mit tui hrodeu sap sap po mo turan tama pathen khat la bang lo chuan hetianga athi nuwa hian pidari chuan athil mole khatianga chan te kha pa ho jinga alo soi manani oma amana soidanang hian kan da mayange khatia basha ka leilai khan kan ngoilama hian room hum thom ni om tak hi ka hrele thina inti pachang luin kalai luita zela nakina chuan thisen ni om tak hi kalai chuak ta hlol mai le kalsan mai turem niang tiaril ru kaput lai chuan engemo hei chen kalai tolom tin kalai luile ta zoka ma se ka thil lai chuat chu amak ka ti te sin basha le thingzung ang mai ni si kha apian chuan zia chu anei tlatin ka hria ka han hai honga mihring pian ziang chi hian kutle ke te neya luni om tak te po nei bok makti taka ka en reng lai chuan dari kamutui via wasin kan noya hian ka pha te po an loma min lai chuak vek lo lo ta che aron ti tamai ni chu ka hlau lu tuk chu ka perdor maya engtin nge khura tang khan ka chua po ka in hrelowa ka hriat le me chuan tlangwal rualin mei chemin milo hual thup towa kholam panin miron zon ho ta ni ti na soi ta ni hetianga soi zo hnu loka hian pidari hi ameng pual hruwa achil phuante atla borbora ni khua a hrelo zui tamai ani ome an boi pui viau na in atong vai vak vaka chhun pachan lai vel takin mual liam ta ni hetia pidari beraboral ta hnuwa hian a phapa chu aril ru buai zuala zana hian a chuak ta fo maya anu ruang an phum to te chu hai chua tuma tum khat phei chu a hai lang huang maya ven takte a ven chu angai ta ka chuan kan khotlang chu buai to tak kan ni ma se kan wa nei na ron kal ve ta hlak maya kan kho mar lam lal liana chuan kan har satna to te hrein a khomi te chu kan bu ei tur tam tham tak aron phurtir hlak maya kan lal poin lom thu soinan andara pa ve ta hial maya ma se Lianthanga ero chu a chero wa ta tul mai thung ni tina na thongai kan ni hlom bok nen
ven se ni talo chu abo ve ta mak maya chu lai ni nen buai chu a thua ni du khop maya tlomngai takin kan zonga ni khata kan vai zong lovin an inkar thlakin kan zonga kan khotui khor kor leng kira arwang chu kan zuk mule ta ni hetianga kan mu thei chan po tui khur mualama nu pakhatin tui khur kora thla aya hriat wanga niya Lianthanga thi nuwa chuan kan lal thu pekin an nu phain lua tu om talo chu kan thriata an bung ruate nen chuan kan hal ral tavek maya ma se boina chuan min lakian san talo cheu mai Lianthanga te kom chaklam chu zantin mai hian lau thabarin an tre teng tung zel maya an nula zanjung turin tapkila Lianthanga thla alo thudum run mai chu han mu thina a chiat khumna chate ma wangin a thidang hian ani ome a chang le an khan chuka te alo uainu nul thrin an soya hetianga an boita ka wang hian an mani in lama po an riak ngam to mang lowa thla hiala ve nu a chuan nu ber chuan puang ta Lianthanga bo ti hriat khan an bel pakhat chu alo la chhoveng utani oma chu thilpa berna hriat chuan a thin churim hle nge a ti theivak om talo chu Lianthanga kan phumna chuan kan wada ve tangot maya heta chin hi chu Lianthanga thla poin zanga in engthil ma thleng zui talowa hemi hnulama hi chuan kan rampo ten azir chho ta boka bole bala po kanin to del chowa kum thum hiala ve nuwa chuan kan kho thenom te hna lom thu soinan bu phur khat thevin in tin chuan kan va pe ve ta nge ni tumpang huai nein ro to ka vor ziak to mun kho harpa he ka thuran soi tur hi kapu Thiltawn ania kumlam alo upa ve toin kamita fia ta vak lova ka ziak chual noi dona ka hriata wangin lekha puana ka ziaka ka tupaina phona min chutkai saklea he thil han soi ve ka duna chan po thilthleng makle dangte tak tak te hi ka tupa hian angai thlapho thina kan hun lain ton kan nei lom ni tin min zot ve pho maya keila katlang wal hun kha ramboi wanglai lo ni nen huai lam tongai lovin ti du da le remna te ril tram le tui hal te kha ka torani mai sia ma se kapu in thu min hril kala hria reng mai chu ka tupai min zongun ta ke ma chuan ka han soi sak ve don ani kan hun lai kha chuan ziak dan dik te hi kan zir chip chial man lowa ka zia ka dik lo dewani pon ka tupa hian a thual non le don thowa heti hian ka ziak top mai don ani man lai pol ni chu kani ve ti kan thailang ve hrim hrimange kapuina soyang hian kan thailang mayange rol thar dim hlol kan nia seiro khernena dai phan vel chu kanuam ti berani tum khat chu ka thian pa sat lue chuan kan pasal tha than sang an tumpang be pui tura som thomin hrila kalo phur ve viau maya kan pasal tha hi salama hian a kot hi mui ve riau maya kan khua ngau chuan aman po towin nula tu po mai chuan an ngai zon ron ati thei hial ome chu tiang ani awang chuan a hruai pola tran chu rol thar ho chak sakhai ni velang chu ka thian panen chuan aro to ka somin kan pasal tha chu kan va muwa kalve kan va dil taroi maya atira chuna phal chi lowa a hlo om thu te min hril luama a thiamang to ka a hlo om zia soi nuwa kal kan la du thovem ti min zot lea kan la du thu kan soita ka chuan chu ti ni chuan nak tip nak thaya kan chuak dona faisa jan thum riak tur le in man ro nei ang te in mut bu tur te lo buat sai ro atia kan phur tlang khop mai chumini tang chuan kanin puacha ani ngal der maya kapa chuan he tumpang hian huai nei nin an soya film khur top lova film khuranga inia tin min hrila kal lo tur chuan min ti dot lo nain kal chu arem ti chi alo ti atong kaw che tang chuan ka hre thiama ma se mi pa in kan tum to a kan ti tlang nge tur ni ti chu ka ngai dan ani ve che thung kapa la chuan min soi thai chu atuma mo ti tur khopin chu tumpang chan chin chu asoi na sa anu chui tu te hi
hriat tir tu nei niin alo chang le ta thina a vor ngek mai zelania kan kho thenom tlangwal pakhat po vora akin atlalam lo dong le chot maya ka fu thei po ni na lang lo silai mu chu azona thlen donin akal koi zel ni nan soi ti na han tui nia ma se chutiang kho pasaro pui le eveng tu tha chu akap thei tu ni le a be lo tling tu te zinga kal le tel ve chu tlangwal to phot chuan an chak loi sia kapa min dan pe dum na po chu ngai poi mo du lovin kan kalni tur chu alo thlen chuan ka chuak lui ve ta ni he tumpang tan namual lian soi hi kan kho thenom te ne na kan in rina nia khiang zol kan timaya kan kho thenom ti ne na kan in rina lui hi kan khoram le kan thenom te rama hian a karton thina ni ome kan khuwa tang po in mitam tak an hlo cham to a liam tua le na fe feron hote lo cham le der ponom kan kal chuani po hian film khur tur le tha tha hlek lo be tul ziamin hril ol lo hloma chutiang te hlei hlei chuan min ti phur zual so mai si nin sukchen velin minla pilsan lawang tia chuan kan riana tur hmuna kan pasal tha hual po chu kan thleng ve ta rama atlai to wangin ria buk le thing fom te tui choi te chu kan ti zung zunga kan zo vela mei pui kan che me chuan khuwa po chu athim hne ve ta khop mai kan cha chhun tur kan pai chu zanria kan manghala kan bar fel hnuwa chuan atuk lama kan tuk thon tur te chhum le ngalin kan pasal thati ti chu kan ngai thapa tareng ani zana tlai tak hnuwa chuan muzai kan rela thok le khata chuan thosi le vai mi te chu an ron pung chiam maya mutui theini to hek lo le ke chuan kan mei che marem ta ka wanga ni ringin tho chua mei poi chu va bur mai chu katuma ma se kan pasal tha chuan milo khap watin sapuya hnaye in riam nei angang te kha domula in bul hnaya khan da in om khom ro ati tamaya kan kal dona ka phurang ngut chu ni ta haulo mai le he hmuna hian sapuya om ni an soi reng ka hringai lowa tumpang huai le nen hian anin milawak pon ka ring lo ma se thatha thiang ani lo ziala kha kan kal dona khan an soya hei nge hi ni don hi katiril runau nau mai sapui thom chu kan hreta mai renga hingtanga ra tlia dana kan buk chu akal hol ni berin ka hria he sapui po hian tumpang hi awenga moni dono katiril ru hialani chutiang chuan atu ve ve ma in po tak tak si lo chuan kanin veng tlaiwar ta thak maya zan lama mut mutalo chu kan meng da war yau le ngal kan pasal thala chuan ama che thodu thule chhun lama chuan sapui chu hlan taka au marin thu te soya tuk chuan kan bar fel hnuwa chuan sahnu zong tu le chui ngal tu chamin kal san ta ni sat luai le ro to ka chuan buk lo ngakla keinin kan thlang korte a khuan chakai kan zu khorange hantia ke chuan chutia lo ombi ka du lo thu ka soya ma se ro to ka chuan kan pasal tha khan engemaw chin chang te poron seile theya buk ngak pakhat tal kan lo om lo zongin hruaitla kan ni lo lutuk palange a han ti char chara adik chu katile loi boxi an pahni chun an chuak ta eng ti tur vak om ta lo chu ti tur kamel ve ruaya bukla kal hlat san ngam ni to hek lo le thing chu ka va form ve le tangota kan thlen hun kha atlai to ema buk bul hnai tak taka chuan thingro chu alo tam chu ni in ka pe to ka form hnuwa chuan atam ve thokhat viau to ni ti tur dang om to hek lo le zan lama kamut that lo wange kamut chu ran chuak ta viau maya an men lui ngial ka tum po chuan ka thei ta de lo bu kong ka bul luka chuan kamu hil ta bor bor mai ni ka kelam vot thura wang chuan ka har zok maya karai le ka thil mu wang chuan ka boi ngal ruai mai le khati taka kamu chhona chan po kha hei wang hi ni ngei don hi kati ta hial maya saphai lian le sholem e mai hian ka khup thleng don mai chuan milo muam reng to chu lo ni in ka feila ban phak ni to hek lo le kabul hnai ber tu thinglian taka chuan ka hem ta thuai maya amei lam la chu a hem vut mai le ngal kamang ang te sin ka thian te chu kaw ruaya min chhon tu chu an box si lo
thi chu katum lo bur maya kamal puizat ve don aron hom nuwa chuan ka thian te pahnih chu chauti hriat takin aron lang ve hlol maya aw ngal chulin min dol tum tu saphai lian tak mai chu ka hem le thlor bok anni po chuan arem lai laya chuan ron sa ta si asia maya nakina chuan min hmuam na chu thlazal riai re in ka thian te chuan min pot chuak ta ni thatha lek lowa om chu angai tak zet maya min hmuam rei deuh wange ka ke pahnih chu ka chet lok theilo le ngal kan pasal tha lo thlen chuan ka ke hmora chuna ron vit popa thisena chua hnu re vak lowa chun ka ke chu ka chet ve thei ta ni chakai chu ka thian te chuan an chhuma si chakai hlir mai chu ka thian pa sat lue chuan amana ro to kai ro chuan ai kam le ai fiar ron man thung ro to ka chuan lue chuan si bei tura hmuwa achemina laya ke chuan luidung ka zo thla thung tin a soya saphai sa then khat le ami chu lain kan hem mina isa ya tumna lama kanei pha ta zo kan hi tin min fiam zui bok kan nui dar hlum zanria kan bar khama chuan kan pasal tha chuan zanin chu kan men chok to don nia mei puiso ti rem haulo turani anga ti dap dapa voin lama khan tumpa kan bei tumpo anu ma ka ba muwa si pakhat lan bi kan ei ti po ka ba hria naktuk lama chon kan wa in kan kalanga kan hlo cham hau turani lo ati dap dapa kan phur viau lain sat loero angoi kar maya noi lam chu abi dai thung ti chuan ro to ka le kan pasal tha chu an mu ma sa kele sat loe chu kan meng ma sa don ani an mut nu loka chuan kan ti bor bora sat loero ka biak poina rol tok lek lekin min changa nitanga zia nen chonen person ria win ka hria voin lama asi haina khan a chaw dewani ka ring zan lam kan mu thalo nen a om ve tho maya biak po betolem lo chuan kan thungoi dun taring mai ni nakin dewa chuan sat loi chu ron aw roi maya min chan ru tin kan pasal thaming te chu lama kawa chel bedewata amit chu meng war puk mai bok asi laina vela om tho chu soi cham chi maya palian pui main aman be tlat tho te nen chuna soya kan pasal thale ro to ka poron harin thilthleng dan kalo hril zunga ro to ka bula chuan kan pasal tha chuan siom na lai chu zota si huai ten atlan manani don hi tin ro to ka nen chuan buk chung lama lo chel bet tur chu min tia ani chuan sat loi thla chu ko don ani kan theyak tok chun kan lo chela kan pasal tha po silam panin mei chher le champui le silai keng chuna kal ta ngala sat loi chu tal na sangang mai achang le min chua ro tina orol to pina aw vak maya ka ming te chu aron lam ve ta achang le tra vaka ra pom du takani chutia kai boy pui nu a chuna thla chu kan pasal tha chuna ko ta ni nge yang a re zui ta mak maya nakin dewa chuan anon thlen chin te chu ran soi chuaka bu kan ron nai tho te soi zelin kan pasal thain lu tura ti nu a chan taksa chu ron chaloi maya tui tin ron thu chuaka kabalak sak thuaya ain zo nu a chuan mu hil zui le ngalin a hnar suk mai bok khua chu wardon to wangin ke ni hawero kan thu khom lai thung kan pasal tha chuan swat loi bula chuan engma soilo turamin chain alo har hun chu kan ngak ta sat loi ron har nuwa chuan kan lo chemol mula in thlashun mel tak hian meron mel zak hlombok ma se kan ho tu pa chuan ati tur te chu alo ko mu ve ngal chara a chengal zung mai boka thingzum le robul changte kan siama kan robul chang lak chu lelama azum tonin kanin ve nan kan ti nia ti chuan tu thuan kan bara kanin thiar thol hnuwa chuan pasal tha ho chuan kan chuak ta di adi amai tumpang hnu kan hmu chin tuma kan tong lowa ngoi reng chuan kan kalta char maya si kan thlen don tre ba chuan thok le khata tumpang chu ron tok zuk maya milo chang reng ti chu hai rual ani lo kan dar hak maya ro to ka chu aron tai man tatlat mai kan pasal tha chuan asilai chu metper ve bok ma se an soyang tak takin ambula thlendona chuna kal koe ni nge yang a fu ta haulo maya silai rik na lama hoirual chuan kan hmol zum ken te chuan kan khoa kan vom bok
ma se abun cha tak Tawnhlang tur khopin kan vom na tok tlat lova miron bai mai don emo kan ti lain ro to kalam chu hoile damaya aki chuan ataya lakangin avor tamai le ti ngai na vak om to hek lo le kanin taring maya aki chuan lo dong le chatin aro to kan tuar trele that le azal ri re chu andam lai kan mu to ber chu ni ta ni ro to ka chu ki tang chuna thing thlanul maya kan lamaron hoirwal chuan tlanula in phen na tur zong ro kan pasal tha chuna tia kan tlan dar ngala thing lian tak phena chuan ka biru taringa reitok phang ka biru huwa chuan eng thoma ka hretelo tu bernge a thlor bing tak la ka hre hek lova kan ho tu pa chuan akiang toy ron chuak to ro aron tilau lova kan chuak ta sat loi nen chuan in tokin aro to ka ruang chu kan han en tlok tluka buklama zon thlain kan pasal thathu kan ngai changta kan chofun chu min bartir nuwa heti hian kalo ompuyanga kholama hanzual ko ta chu nge niya ke ka hanzual ko wanga nangnin in lo ompuyanga tia pahni kan niya kan hanzual ko wange nang chui chaw to ang kan tia chu kan bar zawa chun kan kal ta ngalani kalkonga chuan mei cher turin mauro te chu kan la ngal zela khiang zol kan chua san nuwa chuan khuwa chu athim ti ti der mai mei cher chu chika in kan kal mok mok maya kan kal lai chuan kan hnunglam tang hian ro to ka ongi mai chuan thian teu milo ngak ve teu haron tia kan le hoi chuan ro to ka ngi mai chu kan hnunglam patling hlam nga ve le ka chuna lo dinga makti em kan in lai chuan zatak hian anui hok hok mai bok sat loi tlanang tin kholam pan chuan kan tlan ta nga la kan hnunglama chuan miron zui zela arum hum mai le ngal ram lai tui kan thlen chuan kan chawlu tuk to chu kan thu nok maya man moru ti le miron tlan pel fu mai chu ruala kan chaka chu thom chu to ve chat mai bok amai ro chu kan mutalova in ti huai luin tui kan in le te ya muang chang chuan kan kal le ta ni kan malama chuan ro to ka chu kal ve reng ti athoma chuan kan hria achang phe chuan me charenga among phe chu kan mu man voi thina chu tiang chuan khodai thleng min ron om chilani kho kan lu nuwa chuan thom chu area zanlai ar chu khuang that that bok kanin lama kalma sain thilthan kapa kan hrila tlan kual thuain thenom te hole ro to ka chung te kan hrila kan kal to na lampanin anliam sap sap maya keini thian du ni ro to ka ruang lo ngak tura min tia wangin anin lama kan lo om thung nauril tram hun vel an ron thlenga tlai khothim rualin kanin vui fel ta ni kha tumpang ka thiang lo kha tuna an ka ta ka ba hrelowa kan khuwa le theram khuwa vela pho chang le pelanam tangai lo hu nenge mo chen chu kan khoram lama hian aumani tin kapu chuan min hrilani phung in a soisa ziak tu alba tapa he thil hi kapa te tlangwa lai thil thlenga niya ahun lai na chuan an khoti ti pui berani hialin an soya he thil thlenga tang hian ram huai ho lo hlo om zia le chawmai mai chin an ni lo zia alang chianga tin anom nge ni ti po afia viawin ka hria phung kan ti le chomnu kan ti soipol anom nok zela ani nang viau te po ni ta veang ma se min hril tu ka pa hian phung ani thua soimi o wangin phung tin karon da chong ve tamai ani e ram nei chu anu chul kalzuin akal veya no pangte mai niin tongpo thiam viau to acho melak chung aloin om theina turin ti nanu chuan thlam chunga pi pu sui saka ti chuan chul cho me vel vai tur juna kal san ta ni akala tanga are lote a chuan thlam chunga tangin tuemoni hian ram nei sam churon ke saka tham chuakin ajuan thlak pui tanul maya afanu trap thoma thria dual chuan ram nei nu chu a han hoi chho thuaya engemo lian pui main afanu soi salai chu han muta tran pui tu turamel ruaya ma se hemini ber kher hian an ri ten fe ve tlat lawa
mang ang le thlabar em ina phanu chu thlir tlok maya ti thei engma nei lo wang chuan a tap zoi mai ni minute som do na soi sak nuwa chuan phung puinu chuan thlam chhuata chuan thei phei thlor maya vaw lampanina kalsan ta ni vaw lu fel nuwa chuan aram nei nu chu thlam lampanina tlan tanga la a phanu nunna reng nei to lo chu lung chetakina tra hom mai kholama chuan a ema phur hoin a trap kong tluana thilthen dan khomi ten an hriat chuan a kalna ni aram nei nuina soi chu an zuk ena a ken niak chu mun ni vela huma se chui zui tur dang chu om to si lo beidong takin an ron hole ta ni kami khatunge bai ma engi sai lung kumsang ni pariat vel khani tan ka hria hetila hian kan khuwa tv la tam lowa tleirol te kan ania wangin tv an hian zantin kan chuak thina zan khachu ka ma hian meche pakhat nula ni ngei tur samsei tak mai hi kala tv an tumakal ve thawani ka ringa ka wa awa aron le hoimi lo wang chuan ka patlan pheya ma se akal mai kha ka phak thei de lo mai nei chu kamak ti lutuk chuan ka enjui wong maya thil dang mak ti deuh kala nei le sel mai a ke chuan a pen ve ho lowa boruwa ka tanga inches ruk vela chuna ke chu ka nga a thlok del ni mai hian ka hriani mak ti taka ka en ring lai chuan ka tv in na turte huana chuan a phei zela an rokara chuna pil bo ta ni heti hun lai hian launa em ka nei lowa ama ke ro ka ti khop mai tv en tum chon ka lut ta thowa ka ho nuwa ka thil mu kanu te bula ka soi chuan tv eni sha lutuka ram huain aron zui ve che nei chu min ti ta ni khanu kha thla po lo ni ta te reng se tu tharau nge ni tang le lukham hnuaya mai chu translated by Joanna Tlwangpui Marzau te ram hnuai kem nei chu laom takani chu wang chuan mani in lum nge na tho a him zia chu I hret ang chumo chu ta po cho chhum tluka ola om do nem ni tin memu ta chuan a soya ma se a him em na chan tur ro ka hre chuang lowa ram sa lo om tak te an lo kalpal te hi lo om ve det na chu nia tharau sual te hi chu room then khata hi chuan arin lar ve fo te ro ka hai lem lo chu wanga lom ka room po hoi thumut ka thlak ni ma se chang hi chuan tuimani hian min hual vel reng ni ber hian ka hria heng thil ka hril top chan che po hi ka hrebik lo baba I room tura ka hruai huna che isuang tua thiam mai tura ka ngai memu ta chuan ati ban chapa ma se baba chuan heng thlasang ti vel hi ka hlau reng hlei ne memut ati chu memut a buk chuan engmai la mulo wang ani chu ma se thla ni nge ani lo ti chiang takin ka soi thebik chuang lowa a chan chu chiang fek fokin engma kala mulowa lom ma se hriate ro ka hre thei atia baba bok chuan thla te chu I hre thei do nim ni thon thomi te ang ani ngut lo chuan ala ti zui memut a bok chuan thon tho mai ni lo zia hre chiang tu te zinga mi ka ni ome carpet sahiba in ram hnoya karia zan khan kala hriat reng chu in lian pui room tam tak omania chuta chuan kapola room pe kani ma se chuina chuan electric engma koneka omlowa a thim hian a thim ve kani ber mai laltrin le mombati hi kan man berania dan ketero khachu kata sa ka kinga ong pha le lukhamero khachu om sa karina wangin arap omre ulutuk lukham hi lukham hanti lema lukham ti han chal tur poni chi alowa khoson hlui che to tak hi ka te khin bera a khongin atum tlang ang reng em mai bok ka khuma khan ka zan khadriana chawni ma se nuam ka ti hlol lowa mombati te la chu ma hian a eng ang chok le ngal muthil la chu har takani kamut na bula tuk ver te reute oma thlai na ron chhun lu chin ba khi chu thim hian a thim khui hi ni deuh ber maya magdeu mai chu kamuthil ran don siara chuan kabul loka room ri ka hriat chuan mi chu ati har chiang ema natura rumang mai hian arum na sa ema ma se ka khuma le kabul vela khan tuma dang reng chu anom lo ti ka hria kei ti chau lo chu arum ri chuan areya rial lem lo are lo te to pa
kamut thil le don ve le ron room le thina chutiang reng chuan a room non on reng hi ni deuh ber mai ka hria dana kha chuan kalukham hnuai tang hian ni berin ka hria zoi te le dim takin ka sir le lama ka hanin hera kalukham hnuai amuang changin ka kut ka han rola mai hmul thur ka zau taka angang mai ni hian ka hria mitmu po nei lo khuar duk mai hi ka han dat fu palani chu karap lutuk kamurin ka za chuak chuaya ka tol kiang dor thei mihring hmel hmangani lo ti ka hria baba ram huai hmel an tiang hi ni ati thop sat mai le ka kut chu lak chu avat ka tuma ma se theilo chu ka chuan atang ni berin ka hria aka chunga ha chu zumin a sei sia chemtelu zum angmai hriam hi ni tila ka soi sual ka ring lowa chanpui tu alo tailang chuan min se du mayang tirin om carpet sahiba le avarnu le an chia lo te chu laltri nen man mo zetin ron tlan lu ta ka chuan chu thil rap thak tak mai chuan ka kut chu tha ta ni lukham hnuaya tin ka tre chu la lukham hnuai an han en chuan engma hmu tur chu alo omle to lowa ka kut ka en tira alo thina sangang mai carpet sahiba farnu chuan sazuina se che ninge yang a han ti tharingot peka ma se ni lo ti ka chianga chople chilin room danga minin son pha ta zo kani room danga chuan engmai tong to lo ti na em ni tin baba chuna lo zo ta zan tam tak chu eng thil ma ka ton to lo hnuwa ka tong le thowa tin memu ta chuan a changa baba bok chuan lukham hnuya chuni kut chu irol le hrim hrimem chuan mai bok chu alo om le em tin chik zat hian a zot le a memu ta bok chuan melpum chu ni to lowa baba thil engemaw nem tak le vot takani ka soi thiam dana chuan piring angmai hi ni ka thowata kamutna bula lal trin chu ka han her sanga lukham hnuai ka han en chu ati lai chon baba bok chuan enge ni memut soiwatte min ti virte mai nia aron ti chuak hlol maya memuta chuan mitmu ni baba mitmu kher chu asania milo na mel chole ta ngala ni chu mitmu chau chuan arangin kala tukbera ka the chuaka alukham chop chuan ka the chuaka a chan chu khalu kham chunga nge khan thilrak thak tak aron thleng le to ka ngai nget bur mai ni atimau mai ni chu room chu ani me ulawani mo tin baba chuan lo zota memuta chuan room lamani lo lukham zo khani baba atu ka khuwa kalin lukham tar galeya chumi hnuwa chuan thamuang takle fadam takin tui takin kamut thei pha ta ni chuan mo baba khasone mo lukham po ni se lui tak chu mangve du reng suang che a chan chu thilrap thak deuh a thleng du nia hei hi chin chiaro thalia sikula ilet le huna lukham thar leila midang tai mo a lui ti vel mang reng suang che tin tho chu cha sawa baba chuan memuta na thil to na soi hnuwa chuan lukham man tura afim khurna sa to maya kum tampo ve to ma se khoya po kal se ama lukham nge chu kengtel zela hotel lukham po ni ro sek se ati ni ber ome eng thiling thup nge an chunga thleng ti hi an hre der mai si lo